Welcome back to my YouTube channel te han ti vel ve ila. Thirtute chibai ule ka channel ah ka lo lawm leh vek che u. Hei vawiin hi zir tawp a ni a, vawiin ka hun hman dan tlangpui ka lo ti lang dawn a ni. Chuan hei hi kar tlawnna ka hun hman dan chu a ni zawk mah a, ka thil tih erawh chuan ang lova hei zingah hianin vawiin hi dar ruk a rik hma vel hretin gym hi ka thleng a, tuni ka workout mawlh mawlh a ni a, ah vawiina ka target chu ka lower body hi ni ta a, chuan heiin hemi zawh hian hna ka tlang leh dawn a, kan che vat vat ang e aw. Man tan he thil hi ka huh phurh ber a mahse a effective ber bawk in ka hria chuan hei hi chu hei a luh thuk zawng hi maw hei hi kha hetah a chung ber a thuk berah ka dah ang ka thut dan hawi zawng hi hei a rawn khawng hemi khawng hi maw. Hei hi ke lampang thar dang lamah ui ka hal tawp. Vek helai hi sauna ania hei kan hmuh ang hian helai chhung hi a dum vek a maw chuanin a lum em em bawk a tah hianin heat kan thu thlan hluah mai a ni hei chuanin tunah chuan hei kan inbual dawn a tui kan ti dum deuh sa ang. Chuanin toner ka lo keng lo a mahse cream chu ka hnawih tawh a sunscreen sunscreen hi pawimawh ta maw hei sunscreen hi hmai hnawih ngei ngei tur goa appointment ka nei a tuni leh a chanve ania minute 15 kal ania minute 10 tha vel chiah hun ka nei tawh chuan ah hna ah hianin appointment zawh leh ka lut lawh lawh mai dawn a hna kal hma chu a ka tih. Appointment kal hma chu ka va lut buai tawh lo mai ang a ka appointment ah ka lut tlang lo lawng a chuan sun sunscreen te a ro a ro a lo hil chhung hi ka hmuh hmel ihh sunday velah hian ka inchei zawk thin a maw weekday hei hna kal ang velah hi chuan ka inchei vak ngai lo simple simple lutuk ang kha a ni deuh tawp mai. Chuanin hei hemi a hmehmul tih er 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 ka ti dawn nge a gel ang deuh khan ta a kan mihmul natural kha ti hian a lift mai mai vawiin hi ka kal dar anga leh chuan veh khan alarm a ri a mahse ka tho thei lo a nizan ka mu thei lawk loh avang khanin ih ka off leh a dar ruk ah ka tho a kal kal tlai deuh hlek a chet hmanhmawh ngai chuan hei hi eh rare beauty kha an ta hei pawh hi ka hmang tam lo a hei a tlem te hmai bawl chi ka nih vang hian foundation te ho hi ka hmang lutuk duh lo a chang ka hmang loh weekend leh nipui ni ang vel bak loh ah hi chuanin tlem te ka hmang a tun pawh hi ka hmang tam mah mah mahse vawiin chu chhuah vahna tur ka ngah avangin ka ti tam deuh deuh chuan hei ka kut hian ka ti mai dawn a ih maw zinga kal hi hrep in ken ka keng kim tawh emaw tih tawh pawh hian hrep eng eng emaw hi ka lo keng kim lo zel a chuvang chuan tum pawh hi hei makeup sponge kha ka ken leh theihnghilh leh ta mahse khang zawng zawng ken leh vek dawn chuan hei ka hnawk lutuk a locker hi ka hmang duh bawk si lo a hnung hi locker a rent thei mahse ka hmang duh tai mai bik lo a kan en a tho a ka tia tichuan tihian ka kut in ka chul deuh thawk tawk a. Zawng kha ni deuh tawp mai ka nitin ka hnathawh kal inchei dan chu maw chuanin inah chuan hei hmai te ka tai ka ti tai ve deuh a chuanin lash hi tihian ka ka ti lo bawk a gym kal chuanin a zawng zawng kha ken a rem kal tawh lo a ang pawh ni se. Vawini ha appointment pahnih ka nei a vawi khat mah tiang hian ka nei ngai lo mahse a lo rem bawk sia a ni vawini kha. Dar khatah pakhat tun hi dar kua pakhat a nia maw. Vawiin chu ka hun hman zawng zawng lo tih lang vek vek ka tum ang a. Tan incheina chu duh tawk rawh se. Ka perfume ka lo ken theihnghilh leh bawk awi. Chuan helai sauna ah nichin ah lum ka sawi hnu kha tha ve em em chu conditioner nen sam ka chiah hian a sa ah khan ka va thu zawk ang a khan a sa heat khanin sam kha a hmet ve a a heat up ve a. Nilengin a lo ro ve tho ang nileng a awm chuan a ro ve em em ang thung. Pheikhawk leh hei a rei a mahse telh telh chi khan tan a ni. Hihi. Deuh tawp mai hei kal ang hna bag ka dah sa a chuanin tun ka kal dawn thank you oh wait one moment you too kut tin chu mawi reuh ve I love your nails tui. Sek te hi tui ka tia chuanin ih hei kan thawk anga nakin deuh ah. Nuam lutuk khua hi ni khua hi helai taka ka kal chhan chu ui helai taka ka kal chhan chu price hei ka ha hi gaps a awm maw helai helai a awng hi. Hemi hi ahh brace vuah ka tum a chu chu an mahni khanin helai hmunah hian ka kal phawt a gum disease te eng eng emaw khang vel kha a awm lo a ni tih kha kan chian phawt loh chuanin kan vuah thei lo an ti a chu vawiin a ka kal chhan a ni ta tun hi hna ka let tawh dawn a ni. Thil ka thial thei chiah si lo a dawr ah ka chawl a Vietnam soup fa ka in dawn ka ei dawn niang chu in te pawh an tho ang chu. Mut a chhuak dawn awm le ka haw tep tawh tun hi maw ka haw hun tep tawh a email chi ka a hnua chhiar tura ka dah hi a awm nual a ka han en kan Hei ka motor part thank you ka motor part hi a wiper hi a chhia a min tih sak dawn a thlak zuai hna bang O'Reilly auto parts. A vuah thei lo a chhan chu hei chang hi chuan a vuah thlap en a chhan chu maw ka mini cooper ka motor hi a part hi dawrah hian a regular ang mai hi a awm lo a a hran pah ama a dealer a kan lehna hmun a va chah kher hi a ngai thin a chu chu tun hi a thei lo a thaw tan lamah dealer ah ih va va zawn a ngai ang tuna a part hemi tuna wiper maw ama a. Hemi ruah sur a a darthlalang hru fai tu kha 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 buaithlak lutuk na haw haw pawh dang ka rilru ṭam lutuk. Ka tlai chaw ei vel ka lo lak theih nghal e ka tlai hun man dan engpawh ni se tun hi zan dar ah zat vel nge dar kua vel ni tawhin ka hria tun tak hi hei ka kut in ka siam a keimah in ka ti dawn a maw ka ti tawh zawk a hei pawh hi ka lo hei ka hmang a chuanin. Hei uv light ah hianin ka ti leh dawn a mahse zaninah chuan a tlai dawn lutuk a hei colour ka la ka la hnawih loh a hei ka colour neih ho ania a hranin colour ka thlang leh ang hei hi chu a lem chauh kha ka vuah hri a ni a shape ka siam a hei hi tlemin ka ti sin zum leh deuh ang dawn a lian hret a maw dawn a lian hret a tlemin ka ti sin zum leh ang.